Evelyn mizo tlang au chune la ngalo lom me ve ka cho milo like a milo subscribe turin in khoi na ka ron dile Moon of Blood aziak tu hil ruwa dikaral te sia ka ngani e Redmi 9A hlui to lampang chu aron ri tang tanga a hlui to wange mani ari te la chu cher em le ngala oh hello Junia aniem oh ni e enga tinge Sky Corporate atang ania ithiam na te kan lo hria a tho pui che kan du a hun min pe theng em le Junian chu tilam mo na chu ka olai le kama mo lai takania in corporate policy te below thon anga kalo bi chiang ve phat don em ni niang secretary chuan ole min tho pui ngei kalo be siang che phone an data a hei hi thian in kara thi na lo ten dan chu alo ni ta a chutia policy a enfel nu chuan Junia chuan tram le condition chu tha ati mai ba ka loan offer chu tha ati em awang chuan an corporate chu a join ta a ma se a chena atanga mail zali chuanga hla omani chumi apan ma zara chuan an thian ho chuan in tlana an siama an rui thlang hle a atuka chuan Vicky chuan airport a atla ta in hubat tura in tiamin an in bye bye talau lau maya Johnny Post Sky Corporate chu atling filta anna turte enin assistant turte nen chuan in mail shian na an neya Zialu John kehi assistant tur kania lim takle tuang taka kan tho dun thei ka beisai ti in alo chi baya zan lama a thian nu nen apartment lu aturan enfel pui tur thu chu shilin office a chua santa a zan lam lo ni chuan Zialu chuan Daisy nen chuan a mel hria tira anin chi bai lai chuan Johnny chuan trek chuai hian a in hria avoi khat mu na ni se adu ngal em mai ani chumi zan chu him tlang takin an mang hawa van nei tlak takin kan ti don nge Daisy chuan third block a an lo om renga Johnny hi first block a an lom ve thunga Zialu chuan first block chu Sky crops ta ani thu a han soya Johnny chuan anei tu pa hausak dan tur bel chu aswang tua pui a Zialu chu alo nui mai maya nia Sky corp nei tu hi a hausakop mai khovel trade a hian 20% chu ama control na hnuaya omania ma se mi pasazu ang hi anei lo ti in anui sensena Daisy po alo nui ve var mai Johnny la in shathiam mai heklo chu nupui po nei se fa anei thei lawang a Sky Corp pot ro chun tu an om don lo ani mo alo ti huwa Daisy chuan nupui po angai saklo a hna ringota rilru a pe a soi to lawang u naktu ka I hmu anga I hremayang atia ti chuan ti dang an vorta a beer an in pa boka an ti na kara Daisy le Johnny mit chu an in tong le zau thin Johnny chuan khovel chu nuam avati thar tak em na thar aneya apartment ala dong zui chuta ton thar di ala nei zui Daisy la mi padu thusam asiam ni oma moi ani pathian hian asiam lai hian athiam na zong hi Daisy a hian abom khom ni ber hian asia a taksa in vuarem takle vunrong dik takani puma fakatuan soidon se lumhluma lo thlak ani ba ka chongtin le ripon athi khialang ative thawang beer an in hnem ta dewa Zialu le Chinese an nia an culture an rui no athiang lova abikin mai chetan aruin ama chuan a ho santa a angai asam reu phian a thian nu le an a boss thar avoi khat mu na a kalsan mak mai chance pek pa a mark score atum chiang hle a Chinese ho ril ru chian na alo lang tan ta chutia an pahnih chawa omta chu soi mai tur an shrilawa ma se mi pa jok na chu Johnny chuan ti avortuna an university kalnate in zotin an hobby te an favorite ten en lam in zot chhoin boruak adik chho tran tlat
chutia in kompa a anin mel le ral thin chu an puak ke ta aniang chongka nilowin bia thu chu anin hlan ta mol maya atu ka chuan khuma chuan zak taka thudunin anin nuisen sena Daisy chuan breakfast fast kan siam anga ti in a tho sana office a na an tan ni chairman in alo welcome ngei ring chuan chairman office a chuan an lut ta chuta chuan mipa nilowin hmeichhia nula hmel thapa ngai ve tak ma se in du tok ve tak hi alo thu a Johnny chu a hoi hai hle mai ma se zana athu soi dan vel angai tu chuan anui suka chiang taka lo en tu an company nei tu nu chuan Johnny nui se a mu chuan aluang liam hmal em a engtik takin deal zui ta angmo tum khat chu an president ti to mai ang o hmeichhia ni na chairman kan ti chuan adik lawang Johnny a mo ini ila thalai hle mai ti chung chuan a ron chi baya an president hi Julia ti ani Julia ti chuan Johnny a kut chu a thla phal lok lawa lai tak le zak ru chem chung chuan Johnny chuan a pi thar kut chu alo la tla a ti chuan company a an ti tur le position tur te chu an ti fela ama office lam an panta a Peter chuan a personal assistant kowin Johnny chungchang akim changa a hria du thu chu a shilta a eng tak ti tummo ka du chu kala mai thin sumin a le theilo a om lo ti in a phun sapa Johnny le Daisy te in car po a hun liam ve zela a nge chho tula len chua dun chang la an nei deuh reng to a chutia an chevel chu lo tli tlai reng tu an om reng ani ti an shelo Julia ti chuan an chungchang alo hriatin a thin rim em a kong sang Johnny ril ru nei a tumna la a hlo tingai si lo business chuan lama azin pui la in a om ve reng lai pon Daisy a biak san zela aruma a ko luta zu in puin atum la in tlem ba ka in pui du ngai si lo ma se mitum tlang ka se to chu ka ti tlat ti thin alo ni nen idea chalo tak anei pha ta ani a thian lo komber thin viki chu ava beta a thian pa bialnu chu saka ril runa to pa siam thei chuan poisa tam tak ba ka villa changkang tak pek atiama vikia ani ang sumdu eizon na le thiam bik nei talo chuan in ngai tu chiang ei lo chuan alo rem ti puita a ruam man na an siam dun ngal ta ani Daisy tho na saloon chu Julia ti chuan lein anei tu pa angin vikia chu om ta heta tang che hian ani Daisy chu bumin na om tak ni atira chuan staff pa ngai angin Vicky chuan a han en kol phota ma se thakhat aliam le meu chuan lam ho te mangin akal na vel le a client door tur te chuan atir kual tanta a ma se heta hian Vicky in landu lawa manager kal tlangin atir thei masa tap phota heta manager po hi an chhor le chhon lo ni Johnny le Daisy te in kara na wangin boina om chhota zeu zawa Johnny chuan on duty hours po nilawa customer te pan ngai fo le weekend sa na tho ngai ta fo chu a hrethiam lo tran ta tlata anin hau pha ta fo mai le Daisy le in athiam lo na a hre lo Johnny hne na rang po lo hot lai chang inga a zin bo chang inga ti in a chhuat chhal let ve ta sak maya ma se in house ui lem lo hian ngai an ole mai thin hun aliam le ta hret Julia ti la chuan Johnny chu adu na azualin a man mo to em a zai thiam tak hian Johnny ril ru ne chu alatum ngara Daisy nena anin car chu azot fowa Johnny pon thatakin lo shil ve le mai thin
chuta chia chuan Julia te chuan hmeichhia te chu pasal emaw ngai zawng het kan nei te chuan inchhung enkol kan inzir chho ve tur ania mahni pasal hual te enkol kan zir tur ania nei lai pawh ni ila kan pasal hual ten min enkol zo don phot chuan kan hna chu kan bansan mai tur ania chin ti tena fui por tanta a Junila chuan dikalo ti hle a Daisy hna chuan a hna chu bansan mai tur chuan anur ta a Daisy la in midang ring chunga khosak du lo mi ti thei ka nei chuan midang ka ti buai lawang ti chi lo ni ve bok nen anin hial buai tran chu ani deuh mai anin kara deuh ne om chho tanta ka chuan chuta tia chuan ani saluna manager chuan a private room a Daisy chu ko lutin an ruam man ang chia che tur chuan a in ruam man ta a Daisy chu a du lo chung zu in tirin a in tur la chuan damdoi a lo pol zui a chu chia chuta chia chuan Vicky chu a lo langin in la chang tu pa ze thian Daisy chu a chanta a an damdoi pek la taksa zoi na chau ania a thuak la a fim vek don ti shereng hekle manager chu nekrapin a ban zui ta heng ho hi Julia te le Vicky te ruam man na vek ani ti reng an sha si lo Vicky chuan Daisy chu hotel a book saka kalsan le tameya Daisy ngai dana chuan Vicky chu mi pathaber chi ni in lang tanta a heti lai tak hian Johnny pon a business deal a hlotin awangin lom na alo nei a hei po ruam man lok ve thawani ani po a in tura damdoi an pol thawa Julia di chuan hotel book pui ve le in Daisy room bul chi a chuan an book ta Daisy chu atu ka alo har chuan alu chu na ti em a han ngai tua chiangin an boss thar chu fel ti in angai sang thar ta em maya Johnny po lo har ve in abula president lo om ve rang chu mak ati em a ama la asheto si lo Daisy in room a chua san don mek ti a chuan Julia di phone chu ron ria chuta Julia di chuan Johnny chu lobby a parcel la turin atira Johnny po chu kalmai atum hala anunga chuan thuam mumal po in bel lo chuan Julia di chuan Johnny chu a zui hala Daisy kongkhar a hong chi chu a pasal hual Johnny chu ta mak ati le lau thong taka an lau thong tak chuan an om dun ve lai chuan Johnny nunga chuan Julia di chu a ron ding chi a Julia di chuan ngai kholo ngal vekin trap chungin tlan zui ngala Johnny la in Daisy chuan hotel a chuan enge ati ve le ringot alo ngai to customer chuan lama a hot lai thinte zin chuak anga a in soi thinte chu dota angai zo ta a security room lama kalvatin an omna floor CCTV footage chu dil ta a chuta padangin an ko lut lai a muta a aril ru chu an hle ani po an president nen chuan room an lut dun lai a mule a Daisy thian nu zialu alatel zui anin car chu a buai don chiang khop mai le Daisy tra zoi lai chuan zialu chuan lo ko la an president le Johnny om dana ron shila Daisy chuan hotela a mu thu chu nukul treu chung chuan lo soi ve a Johnny ron ho chuan arui wang ani thu chu soin enga ma ngai su Daisy ril runa chu are thei si lo in thena rota a in soi fian la enga ma angai thadu si lo chuta Johnny a puak ke ve ta mi padang nen hotel room a an lu dun lai CCTV a mu ve vek thu a soi chuak ta a Daisy chuan nang ang ani lo ani chuan kan manager in min khoi lui atuma hotel room a min kalsan asin alo ti a
ril run na top to Johnny chuan a oi seng to big lo anin kara eng emo in hauna alo om neu to nen chuan anin kar chu ti top an du ta a chumi zan Daisy ril run na lutuk chu zu a in vaka arui em awang chuan an balcony atang chuan atlahlum ta ani Johnny ril ru chu an hle a ama wanga angaya a in thiam thei lo an president nena anom dan le bumalin a hre lo na po kar khat vel kal to lawa ina a om deuh chot reng maya mi a hi ang ber to zok saloon manager khan chung thu alo hriat chuan a khongai ta em a baka Juliet le Vicky ten an in tiam na ang in hlo an pedu si lo nen thudik chu Juliet ne na apuang ta veka chung thu an hrele ngat phei chu a in thiam thei lo amit tui chu a far zunga angai to na le Daisy alo langa an limdun lai zong ta chu alang zut maya lung che em mai hian a tap chuak ta hom maya a tra ban hu chuan phubalak du na alian ta hle mai a tho mek na company Juliet ta ni bok chu thlak chia tir vek atum ta tin Daisy thina wang chuan Juliet le Vicky po an thi ve adu tatlat mai company a thuk taka thu nei na chu mangtangka in company core data chu an elpui last company ne na mantau takin a shala a shal na sum chu Daisy ming chuan orphanage home a donate veka Juliet chuan chung thu a hriat ma chuan len chhuah puya avasoma aril ruti thoven nan tlang lon puya avasoma Juliet le in Johnny aril ru a hne hun alo ne huna ngain alo phur ta em ya tlang an lon dun na mun chu thlengin tlang lon na man ruwa vel chu an en fel ta fit za asang an lon motia chuan Juliet shui chu Johnny chuan vuanin chemte chuan a zai tamaya a top nan Juliet ne na chuan a thil ti a hriat vek to thu chu a soya Juliet dam ve thlak ni lo ti pa chuan a zai chatta a Juliet chu athla von maya dam chuan chi zia zang ani lo chumi zana chuan Johnny chuan Vicky a chu a callin a omna azota Vicky chuan engma an chin chang le an bum na chu Johnny chuan ala shelawa ngain an khwa a om thu in lo changa Johnny chuan bial nu thi dan vel chu a soya Vicky a ko theinan tuar deuh anga langin a min thei ta Vicky chuan tuna la kalau kalanga naktu ka I apartment a kalau kalang atia phone da ta atu kalau ni chuan Vicky chuan doorbell ron meta Johnny chuan rui mel zet chuan kongkhar chu lo honga Vicky chuan nem ve molin ma se aruk tak chuan hlim ani Johnny chuan Vicky chu in tur alo ruam man lok sa damdoi tel chu a pe a I hello chuan Vicky chuan alo in ve mai adam doi aron thokta mo tia chuan Johnny chu aron tong chuak ta nang hi thiana ka ngai chia ma se nang ang min lo phat san reng si nang ma ang wang hian Daisy ka chana sin idam rei to lawang ti pa chuan nuk chuak in balcony tang chuan a pai chuak tamaya Johnny chuan Daisy ka hmangai che pial ral tlengin o ka ti kha ti pa chuan a in kap hlum zui ve ta ani